enge ka kena enge ka bul na ya ti po ngai tu lova ho ho ngot hi thil thra ni lo ga ngani heng lam thiam tak tak tele a training chuak ho po hi an che sual ve thei tho nei ti khriat nan video tip tlem zong lo enango kan din na mun hi kan chian lo chuan hetiang hian kan om mane mai heng ho hi an ti tha ka ti ve na chu an perform lak lo lai a bo ngok pa ngai lo lo thleng hian an performance zong zong a vo chemia chuang lo lai hi ni an kalna hi an entry lo em ni o ka dia hi chu ngai saka lo ve tlat an stage hi anal thin ani chek ang chu hei po chu tiang tho kha chu ana ve det mai the ni zat tha ka ro wa azia deu lai te thin han hlawa hei chu an practice na ni mela azia thawe
angalin zom na kha an lo mo o ka ti tuna chuan pheikhawk lama buaina tok kan enang Wala kan en chun zum zeranga atop thlenga lo en turan ka som cheni When marimba rhythms start to play, dance with me. 함께 맞이하기 위해 모든 출연자분들이 올라와 계십니다. 먼저 계십니다. 먼저 계십니다. 먼저 함께 맞이하기 위해 모든 출연자분들이 올라와 계십니다. 먼저 la khati zong khani se video danga kanin mulai bek don ne o